he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak le tur chu mother huldai ti ani mei thai pakhat hian fanu pahnih aneya a fanu pakhat zawk chu a hmel a tha in a taima hle maya chuti lai ve thung chuan a pakhat ve thung chu a hmel chhia in a that che em ani a fanu hmel chhia le that che zawk chu a fa bik ani wangin a hmangein a duat bik hle maya a hmel tha zawk chu in chung hna in kim tho tirin an tho pe lo tha chu a tho tir thin ani ni tin mai hian a fa ron chu kong pui kianga tui chhun chhuah bula chuan thuin a kut zung tangte an thi phung thlengin tui te chu a khai chuak thina chu tianga a khai chhuah nan chuan hrui an hmang thina thil vir hmangin an pot vir chawa an bucket chu an pot chuak thin ani chu nula po chuan a po na sat em awang chuan a kut thi pheng phung te chu a ti virna fonga chuan a kai luai maya ti fai tuma tuya a che tur chu a thau pal tamaya a trapta anu ron hne la chuan a tlan hoa thil thlen dan te chu a hril ta veka ma se nu ron chuan khongai ta ka ruangin a lo hau hripa chuta thinrim tak hian a herna phong chu nangma thlau ani boka vakalla vala chuak le nge ang che ati tatlat maya nula chu tui chhun chhuah chuan a valet le ta a engtia lak chhuah tur nge ti la a hre bok si lo a ril ruha bok si chuan a ngeina a hre bok si lova a her chhuahna tlak ang mai chuan tui chhun chhuah chuan a zuang thlave tarengot maya chumi hnu chuan engma hriat anei to lo ani alo har chhuale me chuan phul hmuna hian a lo om rengmaya ni a engin a bul vela chuan pangpar te chu an lo vul chu maya chulai phul hmuna chuan an kalkwal vela a topa chuan chang urtu chang urna a chunga chang khatlat ta lo om na hmun hi a thlen ta hlol maya chuta chang thop chuan o min la chuak ro ani lo chuan ka ut vek mayang tuna po hian ur min kani to ania aron ti lo lawa nula chu avakal hnaya chang urtu thil mang chuan chang thop te chu pakhat te ten a thur chuak ta ti chuan akal zela apple kung ara in alo wai kur nuang hi awa hmuwa chu apple kung chuan o min han soi te ka kung hi han soi te ke ni apple te hi kan min vek to ania alo ti le a nula chuan chu apple kung chu a soi ta chiang maya apple te chu
ro sur ang me hian asurin an sur ani ber mai a topa chuan ara tale tur chuang a om talo hiala chung apple te chu a chhar khoma ada vum thur nu chuan a kalsan le ta a topa chuan in te takte omna hi wa thleng ta hlol maya chu in te tang chuan pitar pakhat hi alo dak chuaka ma se ha te chu anga ma wang chuan nula chuan a hlau dewa tlan chiat mai hi atum ta ma se pitar chuan a kolet le a enge hlawa kanau du tak local la ka kyanga hian lo cheng vero in chung na te thatakai tho thei chuan itan thil engkim ain herdik vek mayang uluk takin ka khumi siam thin tur aniang uluk takin thingla soila dasataka ithina isoi chuan ar multe kha an leng chuanga vurtla ang main alo omdon ani mother hulda kani awangin atia chu pitar chu achunga ngil nei taka atonga wang chuan nula po chu a huai sen pha de usata ti chuan pitar rot ta chu tha ti in a hna tho tur chu a thok tan ta a engkim mai chu pitar du thu sam ang thlapin a thok zela a khuma siam sakte chuan a khum chu a soin na sa thin boka ar multe chu vur tla ang mai hian a thlok dar chum mai thina ti chuan nula po chuan nun nuam tak alo nei ta a hau a tok ngai lo boka ni tinin sa chum le sakan ro hlir a ei thina ni chutia mother hulda kyang re taka chen hnu chuan alo ngui tariau maya engwangin nge chu tianga a om tak mai tila a chana hre thei bok silo a topa chuan a lungleng ani aring tabera mother hulda bula om chu ina a om thin lai ai chuan a le chang tam takin anuam jok na chuti chung chuan ho chu a chak tlat mai bok sia a topa chuan a pi hnena chuan a hrit ta top maya kalunga leng hle ni heta hian nuam sa jok hle ka nuam sa jok hle ni ti chu ka hre thova ma se kom thei to lowang ina ka ho nge ngai ni atia mother hulda chuan in lama ho idu chuan min tilom hle mai kata la rin om taka I tho wangin I ho dan tur po ka ngei to ange atia akuta chuan kain kongkhar lian pui loin hong lama chuan a kai phei ta chu kongkhar a kalpel lai tak chuan a chunga chuan rangkachak a ron sur ta chiam maya chung rangkachak te chu ama chuan an tan be na sata wangin rangkachak hlirin a khat ati ber mai chuta mother hulda chuan heng zong zong te hi I tar vek ani e I taimak em wang ani e atia chu baka chuan tui chhun chua a herna phong a thlau ngei mai kha pelet le boka ti chuan kongkhar chu a in khar ta chu vele nula chu khovel pa nga ya alo om le ta anu omna in na tang puin a hlavak lo ani an ko ta wathlen chuan tui chhun chua chunga fu chungin arpa hian ti I kan nula rang ka chakpo alo hota e ti in alo khuanga ti chuan nula chu anu in chunga chuan alu ta rang ka chak hlir khata alo ho wang chuan anu chuan thattakin alo dong songa nula chuan a chunga thil thleng zong tele eng tenge ati thin te chu a hril veka chutia engkim a hrila alo hau saktak dan te a hriat chuan anu hron chuan a fanu a fabik mel che tak chuan chutia angwan le na te chu tong ve se adu awang chuan a fanu chu chulai tui chhun chua bula chuan tui chhun chua herna phong nen chuan awa thut tir ve ta chu a herna fonga thisen kai ve nan chuan a fanu chuan akut chu hlingin a chhun tira a fanu chu akutin akut chu hlingin a chhun tira ti chuan a chhun thia chuta chu herna phong chu tui chhun chua chunga chuan a vom lut ve ta ama po chu a zuang lut ve ta ngal boka a unau nu ang bok chuan phul hmun moi tak mai a hian alo om ve tareng maya chuta a unau nu ang chuan a kal zela chang urtu chang urna chu awa mu ve ta chang chuan o min la chuak ro ani lo chuan ka ut vek mayang ur min kani to ania aron tilo lowa ma se that chhezor koi chuan ka kut ti dum chak na ka nei love tia alo chan pa chuan akal zela
nakina chuan apple kong hi va thleng ve le a apple kong chuan min han soite kini apple ti kan min vek to ania alo tia ma se chu nula chuan a thalu tu kalom ma se kalu ate min tlak thesin ti pa chuan akal le ta zela nakina chuan mother hulda in omna chu awa thleng ve ta ani ve thung chuan mother hulda chu a hlau ve lova a chan po a hanga zia te chu alo hriat lok to wang ania ti chuan a hna tur te chu a thok tan ta ani hmasabera chuan teima takin hna te chu thoka mother hulda in ti tura ati te chu teima tak le tha takin ati zela a chan po rangka chak nei ve ngei tura ai ngai wang ani ma se ani ni na chuan a zel thel tran ta khop maya ani thumna chuan a that chetalu tuka zinga po chuan a thodu talo mai de lovin mother huldai khum po chu siam dan tur ang chuan a siam lova ar hmul thok sup tur ang po in a soi lova chumi wang chuan mother hulda chuan anin tareu maya a vo ta hial maya ma se chu tia a han vok vel chuan chu nula chu alo lom khop maya a han vok vel chuan nula chu alo lom khop maya a chan po tuna chuan rangka chak te chu alo sur to dona a hriat wang ania chu ta mother huldai chuan kongkhar bula a hruaya nula chu kongka bula a din vele chuan a chunga tanga rangka chak lo sur ta lo chuan a aya ketlilian pui atang chuan alkatra ek chia chu a chunga chuan ronin bun ruak zo ta vek maya mother hulda chuan kha i lom manani kha ti pain kongkhar chu a khar nan ta mak maya ti chuan chu nula that che tak mai chu in lampanin a ho ve le ta chu arpain tui chhun chhuah chunga tanga lo hmu chuan ti ki kan nula bal takpo alo ho ve ta e ti in alo khwang ala ti chuan chu alkadra ek chiat chu nula vuna chuan a bet nget tula adam chung zong chuan akai tarenga are thengai to lo ani a top ta